Vawiin hi April ni 24, 2025 ni nga ni a ni a, tun tum chu Leitlangpui ti hming tha tute zing ami Mizote film hmuhnawm lutuk tak mai min chhawp chhuah saktu a changtupa ni chunga story ziaka director leh producer ni kawp thei vek 109 Mission Cabin film-a changtupa Pu HP Lalremtluanga, Pu LR-a ka kawm phah leh ka kawm thei hi ka lawm hle a ni, ka kawm thiam lo tih erawh ka pha lo. April ni 22 2025 khan ka mi ngaihsan em em Pu LR-a chu Serchhip Tourist Lodge-ah ka hmu hlawl mai a, inthlahrung tak chungin Pu LR, kawm che ka van chak em, ka kawm thei che ngem kan ti ve thawr a, mahse ka rin loh lam daih maiin E khai, kawm thei e, kawm thei e, engah nge i inthlahrun rawn kal rawh, inkawm ang tiin a room ah chuan kan inzui lut ta a ni. Pu LR bula kan thu chu a va hahdam thlak em, officer nihna sang tak nei ni si, a nunah zir tur a va tam em, a bulah chuan misual dum ber ka ni ringawt mai. Hetiang officer fel leh inngaitlawm film lama sul sutu ni bawk Mizoram a lunglei leh a awmna veng te ti zawk teh ang. Hetiang ang mi fel leh mi ril in nei hi in van nei ka ti hle mai. Thuhriltu pakhatin keimah lam chu min en lo ula a ti ang deuh khan keimah lam chu min lo en lo mai teh u. Aw le, Pu LR a rawn kham bek leh dawn em? Cabin crew a ri ret ret em ni? I han ngaithla teh ang le. In film chan hmasak ber kha enge ni a tih leh tunah hian enge hma bak te tih kha min han hrilh tawp tawp mai teh a. A hmasa ber kha chu house number 109 a nia, tah khan LR a ka ni tho a, chuan pahnihna kha mission film a ni ta a, mission ah pawh khan LR a ka ni leh tho a, chuan a pathumna ah chuan cabin kha a ni ta a, cabin 23 kha tah pawh khan Doctor film ni bang ka tah chuan LR ti ringawt lo khan Doctor LR a tunah pawh hian film script chu ka nei nual a mahse hei thil dang kan buai rih vang kan ti rih lo ni chu. A nih leh tunah hian Serchhip a rawn kal ta a enge hna i rawn thawh hi? Thil chu i ka hna hian research ka rawn ti a school ka rawn tlawh a ni school ka rawn study a chu chu I Mizorama school za hi ka study dawn ta a, tah chuan district hrang hrang kal ni Lawngtlai te, Hnahthial te, Lunglei te ka kal tawh a, chuan Serchhip Serchhip district hi ka kal a, kar leh hian Champhai ka tum leh ta a ni chu Mizoram pumpui han zir chian ka tum ni chu keimahni hna ah aw. A ni tak chu i buai hle mai a, tichuan chutiang khawpa i buai chuan tunah hian eng emaw script film chungchang pawh kha ziah i nei tho tih te khan sawi a, khalai kha eng nge i ziak tho mai? Tunah pawh hian hei In hre mai thei hmanah chuan lehkhabu pakhat ka lehkhabu publish tawh chu Hlimni Kawl eng ve tak ang maw tih kha Synod publish hian an ti chhuak tawh mahse rei deuh hlek tawh a chuan a hnuah khan hmangaih tlak ka ni tawh lo tih lehkhabu hi Baptist in an publish leh ta a chuan tunah hian ka lehkhabu pathumna hi peiin a awm a ni peiin an ti la edit edit pawh ka edit tawh mahse duh hun a publish ta mahse sawi ang khan hei kan hna te education lamah ka tui tak em avang hian chu ka publish lo nih chu mahse chu chu awm a tiang Film script phei chu kan tuina lo ni bawk a hei ka nei ve nual mai ta hian. Hmangaih tlak ka ni tawh lo tih thu kha film a chan tur nge a thu ngaihthlak tur? Lehkhabu ka publish tawh hrim hrim. E chu chu. Aw i Sanghni kum khan a chhuak tawh anih chu. E. Ka ka lehkha zir laiin university ka kal laiin kei chu ka van nei a thuziak lam hi ka tui ta. Chu ka lehkhabu hmasa ber pawh chu College ka kal tan tir te ka ziak ni ta a, tichuan hmai tlak a ni ta lo tih te pawh chu i master degree ka zir laiin MSc ka zir lai ka ziak ta a, chuan MSc ka zawrh zo chiah film lamah khan ka rawn lut ta a ni chiang vel chu ni. A nih chu ngaw rawh, hmangaih tlak ka ni ta lo han tih lai kha a ril ka tih han sawi chhunzawm ka van chak em. A hun lai khan hei ka thianpa hi chu chu Drugs addict a ni ta a ni. Hei a nu leh pa inthen avang khan a nun kha chhe lutuk a intihhlum te pawh tum khatiang ka nun hei zan te pawh ka tlaivar pui drugs tih te pawh ka awmpui khatang khan Mizoram drugs a rawn hlar luar chho ta khang ho tana kan puih theihna tur ni hriat khan story kha ka ziak ta chu anmahni chanchin anmahni zingah tel tak tak khan ruih ti lo tih kha kha a hnuh chuan i chu lehkhabu chu ka rawn ziak ta hei ka thil ziah reng reng kei chu a taka ka va cheng chu entirna cabin te pawh kha Damdawi in a ni ta, script ka ziak a, chuan doctor ho ka entir a, tin cabin film ka ziah dawn khan i damdawi in corridor ah te hian ka awm reng thin, engtin nge nurse an che ka engtin nge doctor an tih maw, theatre ah te pawh ka lut a engtin nge doctor awm, film zawng zawng chu a rawn lang vek thei lo, mahse kha cabin kha a tak. taka tih theih tur khan i film ah khan ka rawn ti lang vek seng lo ta a, mahse chhungril ah pawh khan natna awm dan te mihring thawh dan zawng zawng kha a tak hian ka zir vek chu chutiang khan corridor te pawh ka thu reng thin ta tin nurse in doctor an en damlo an en dan te doctor in en dan zawng zawng pawh hei doctor ka ni lo ta mahse tun chu khawiah pawh kala doctor la doctor maw te min entir min lo entir te an awm ding khatiang khan a awm thin ta mahse chutiang khan ka lehkhabu ziah aw ka script kha a tak tak a ni tur khan Damdawiinah khan eng nge a hmunah tak tak khan ka han awm ta thin nih chu. Kha khan ka script ziah lai pawhin rilru zawng zawng hian ka ziak a, tin ka ziah anih vang kan chan pawh khan hei nuam ka ti ta chhungah hian nuam kan ti ve em em a, a hmuhnawm leh a hmuhnawm lo kha chu entu thu thu ni ta se ta a. Thil kan han zawt bawrh bawrh a, hei kawm a lo nuam khawp mai a, kan za aiin min lo nel thiam a. Tichuan zawh tur vak khi ka hre lo a, kei film hi ka en hman fak lo a, ka nupui fanau te pawh hian an en nasa a ni film chan hi aw. I nupui te tan chu kan bai bai hrim hrim a, kan en zawng zawng i channel lo en thin, mission te cabin te en thin zawng zawng kha kan bai bai hrim hrim a, kan bai bai kan bai bai pui e aw. Tunai chuan hei An ni vek a mi chuan kan vei vek, kan ram hi kan vei vek a nih chu. Kan ram siam tha tur chuan hei naupangin media film te an en nasa lutuk a nih chu. Chuvang chuan film lam te social media lam hi kan tan a ngai kan rilru siam tha tur hian education zirna lam film te maw tin chhungkaw lam insiam thatna film te hi ka rilru a lian a nih chu. Script pawh ka nei nual ta a, a chhan chu tiang ka sawi chuan a sei lutuk ang tih ka hria hei nun siam thatna tur chhungkaw kehchhiaina pawizia te chutih rual chuan Mi in chhungkaw keh chhia pawh se rilru huaisen tak an neih chuan i chhungkaw ropui tak tak ai pawhin harsa deuh apiang leh seilian chhungkua atang khan mi an rawn chhuak thei a ni tih te. Tin mi hian min request nasat em avangin cabin crew hi ti tur hian min ti nasa a nih chu. Chuan cabin crew hi script hi ka nei vek tawh ta a nih chu. Chu chu mahse hei ka la pho chhuak ngam chuan lo a, sawi ang khan Kan hna lamah te kan lo buai a tian chhungkua te kan lo nei ta a, tian khan ta a. Avang khan chu chuan hmachhawp chu nei ka nei nual a, amah chu a taka film a va ti tur rih erawh kha chuan film industry chuan hei ka la kir leh rih lo zim a, a chak a tui ruahman pawh ngah lut tak chu educational film te hei moral rilru lam inzirtir te tin kan ram siam thatna tur nia kan hriat Entir nan pakhatnaah chuan Mama tih ringawt te a awm ta a ni. Film hming kha Mama tih te pawh khan hei pa in fapa a zirna tur naktuk a Mizoram tan a fapa kha a chher ta a ni. Hetiang chi te kha hei ka rilru khan film kha ka duang vek ta a ni. Mahse a tak chuan hei ka la puitling hman lo a nih chu la la ti thei lo Pathian zarah kan ti thei ngem mahse chu suam tuahna a nih chu. Nghahhlelh awm em. Hei film chan hi a hau tak a keini hun lai chuan ti daih ta ila. House number te kha chu camera khat chauh kha ni ta a ni. Tunlai ni chuan inthlau lutuk a ni. Tin, mission te pawh puk kan han luh te, tuia puk kan luh te pawh kan thi teuh a ni. Khaw chhang dawn hre diam ka tui chhungah thim lutuk ah te kan lut a, khami camera an lo a rawn la vek thei lo. He lamah min lo nghak a ni. Tum khat te chu ka thaw chham ta, ka thi dawn maw ka ti hial ta a ni chu. Mahse ka chhuak leh thei hram a. Tin, vawi khat kha Jesse lo entu chuan an en ang a, Jesse kha i Enge kan lawng kha accident ta nih chu adventure club kan ni ta a ka chuan kan lawng kha accident ta chiah a lawng khan min khuh ta Jessy chu ka bialnu kha tuiin a len ta ni tunah kan hmu a kha pawh kha a takin kan len thlak tir tawp ni a hun lai kha chuan security kha tha lo lutuk nih chu chuan keini pawh kha i ka thiannu ka chanpuina khan tui chhungah hian min khuh ta nih chu lawng khan lawng plastic lian lutuk khan chuan pawn lamah khan action tih kha kan hre thei tawh si lo chu a chhuak a eng Chumi tum chuan action tih kan hre si lo, kan hre thei tawh si lo. Inhai chhuah kan tum, mahse tui chhuah khan lawng khan min khuh ta si, ka thaw hi cham khan ai chu. Kan han chhuak chiah phei chu hei kan thi dawn maw tih khawp kha a ni, tih nawn leh pawk harsa. Chu kan sawi duh chuan hmanlai hun te chuan thil kha security te a tha lo lutuk, material te a tha lo. Mahse kan lo tum, kan lo tum lut a kan tui ta, kha vang khan Leitlang Film Society pawh khan tikhan house number te mission te han ti ta a, cabin erawh kha chu Keimahina script ka ziak a, ka direct bawk a, ka chang bawk a, ka produce bawk a tih chu cabin ka chu maw thungin a. Thil pakhat kan sawi duh lawk chu khang lai hun khan a chhan chu tunlai thang thar lo en te pawh an awm tak a, khang lai hun chuan Mizo film chang kha min an nuih zat a ni. Ti tawp mai ang. Chuan kei pawh MSc ka zo ta a, secondary ka thawk ta a nih chu. Hei khatiang lehkha thiamin film chang kha tin kohhran miten film chang kha question lian lutuk keimah awm tan chu. Mahse entir nan film chang te kha engmaw zawng ni lovin mi mai mai an chan reng chuan Mizo film kha hlu dawn lo. Kei MSc ka nia secondary ka thawk a, ih film ah khan Zawl tam tak ka nei mahse nakina mi ten film an lo chan ve duh nan khan mi ngaihah lehkha thiam engmah chu ni lo mah ila ka chang tur ni tih ka rilruam ve tlat mai. Tichuan film kha ka han chang ta a, Pathian khawngaihna Pathian vang riau riau a ni house number kha a rawn lar tan ta tah chuan LR chu min hre ta vak chuang lo a, mahse hnuah khan mission te kan han ti leh ta a, Pathian zarah LR a hei ka thusawi ka awm dan kha hrethiam mai lo ni tih te Pu John pu kan hmu tih te khua pawh kan la min lo au nan hmang ta. Kan sawi duh chu kan hun lai chuan film chan kha a hup pur awm society in min pawm dan kha mahse kan ti kha khami tang khan a mak lutuk B.Ed te Aizawl kan train a mission kha lo chhuak ta mi hian ka rin phak bakin min lo ngai hlu der ve chu tun thleng pawhin thei tun thleng te pawh min la hria kan sawi duh chu sawi ang khan hmanlai huna film an ngaihhlut loh chunga kan lo chang kha hetah nakinah chuan film hi na ngaihlu ang tih kan lo ti tang tang a kha chu chuan a tak hian kan hmu a tu pawn film chan an hreh tawh loin ka hria film tha tak tak kan hun lai aia tha film tha si chang thiam si a rawn chhuak ta hei ka lawm em em ni tih kha kan sawi tel bawk duh ni. Aw hmanraw changkang lo tak tak chung pawh khan Tikhan an han chang a, camera pawh tha tawk lo. Pakhat chauh te kha a ni ta, light pawh tha bawk si a lo. Zawh dan pawh ka thiam chiah chuang lo a, film lampangah hian Mizo hi ka talent kan nei tha em tih lai vel kha min han sawi zau sak teh a. Kan tha lutuk Mizo hi maw kan talent a tha lutuk ka tia, film star te training leh zir miah lo pawh an rawn thiam nghal vek. Kawlhettu pawh ti dawn tel e Mizo film ah hian eng role pawh ni ta se anmahni awm ang a, e ani chu nuthlawi ah chang rawh se, ani chu pa tawng thei deuh ah chang rawh se, kan tih kha chu an rawn ti thei zel tawh ta a ni, va zirna nei lo kha chu kan talent lutuk ta a, Mizo chu kan that thlawt ka tia, amaherawh chu tunah hian kan film industry erawh chu kan thlak a ngai lutuk, a chhan chu film siam an tam lutuk, film star an tam lutuk, kha a hlu lo dawn ta a ni, kha kha chu film industry lut chuan film industry lut ang a, film star pawh kha film star ah kal rawh se maw, tunah chuan ih. A lawmawm ka ti lutuk ka lo en hi ka lo hlim thin a nih chu tha deuh deuh thiam deuh deuh nuam hi ka lo ti thin a nih chu an tha lutuk a amaherawh chu film a tam lutuk te film star te tam lutuk kha chuan a hlu dawn lo nih chu film a chang chuan hlu takin awm se maw film an ti chhuak mi chuan tha deuhin ti chhuak ta se in el ni loin hmasawn nan kha kan film industry pawh hlawk ka ring a tin chutih rual chuan a talent chung chungchangah phei chuan Mizo chu an tha lutuk tunlai mi phei chu tu pawh ti ila enge An thei vek niin ka hria, chutiang khawp chuan kan talent hi tha chu a lawmawm pawh ka ti maw. Vai film kan hmuh ang deuh hian ṭah pawh ngai sawn mittui tla thei deuh zel a. Aw kei rawn ngei naupan lai aṭang hian hemi film chungchangah hian a tir a inzawh awm tak a nia mahse min han sawi sak leh teh a. Nia, Kohhran te kan lo inhmang ta a, thu kan lo awi ta. Chumi ah chuan Missouri te fa lemah chang rawh an ti chuan ka chang mai. Chuan tikhan kan lo chang ve ta zel a, chuan Shillong ah MSc ka zu zir pawh hian tianga lehkhabu ka ziak tih pawh an hre chuang lo a, khatiang drama ka tui tih pawh an hre lo. Vawikhat chu chu MA te MSc zir rual kan awm ta a ni. Tah khan thil kan saw dawn ta a, khami tum khan kei kha hei Role pangai chuan in pe vek kei chu mi hriat vak kha ka ni si lo a. Awm lo aiah khan ni kut pawh chu lo hru ve tawp ta. Mahse khami chung khan i Pathian zarah hei mi lawm kha ka hlawh tlat ang chu. Chumi awmzia chu kut dawh kha chuan enge tih dawn ka kawr ka thawmhnaw zawng chuan mi enge kan thiante i doormat Aw, ke tah nan an hman pawn chhiat te ka hmang ta ni chu. Kut dawh kawrah khan ka dress atang ringawt pawh khan mi khan lawm ve ta ni chu. Ka va thiam e tiin a lo in. Ka tang khan hei min hriat loh kha min hre ta ni. Chu kut dawh ka chang a, a hnuah chuan Misilon kan awm khan Josepha lemah te ka chang tawh ta chu mahni Josepha ka ti. Ka lai khan hei mi film ka siam hma hrim hrim pawh khan. Chu chu engtik kum vel nge Shillong vel chu? Sangkhat zakua sawmkua pariat vel chu sang hnih a, chuan sang tih ah ka rawn chhuak a, sangkhat zakua sawmkua pakua chuan sang hnih chuan film tak tak chuan kan rawn lut ta chu. Chuvang chuan kan sawi duh chu khang lai pawh khan hei ka va thiam lam ni lo khan min ti rawn tih kha chu thuawi tak khan ka ti ve ta a ni. Chu chuan enge min lo pui zel a sawi ang khan kut dawr atang khan tawp ah chuan Josepha leh mahte missionary a tel leading role kha kum tawp hei Shillong ka awm tawp lam ah chuan kohhran leh thil kan chhan na ka chang ve chho ta a ni chu. Vawiinah pawh kum sang Chu 2000 vela kan tan 2002 chhuak khan ta te rawh a rei tawh a nia cabin te pawh 28 chhuak a nia kum tam tak kha a liam tawh vawiinah pawh hei khaw thum ka rawn kal a khaw tinah chuan thlalak puitu ka nei intin la hriat kha tiang hunah khan e LR a LR tih khan min hre tawp ta a mak ti tak ti lutuk a khang tiang hei film star an tam tawh lutuk film tha tam tak an awm tawh ta chhuak tunlai mi zei leh nalh tih hi chuan hei Thing deuh tur hi kan ngai e, tumah hi ka va approach duh chuang lo. Mahse engtin maw ka lo hria mui na ringawt pawh sawi ang khan ka rawn kalna khua piangah school ka tlawhna piangah i thlalak pui tur kha ka la nei ve zel. Mi te hian Fak awm ka ti a, tin khatiang hun a min la hre reng kha mak hi ka ti lutuk a lawmawm ka ti tak zet tih te khan sawi ve hrim A, mithun te pawh kan ti dar mai dar kan hre reng alawm khatiang kha in ni ve tlat a, ropui khawp mai a. Tichuan tuna film rawn chang chho turah hian thangthar te hian changkang zawka film kan chan thei ang tih kha tawi tein a han sawi teh a. Pakhatah chuan kan film hlawhtlinna nia ka hriat chu maw a hetah an director te camera that chu thu dang se story hi a eng Mizo tawnga sawi dawn a thunthu hi tha rawh se a thanthu ngel nghet rawh se kan ziah tan tir atanga a tawp thlenna tur chiang rawh se mission te pawh a tir atanga tawpna cabin te pawh a tir atanga tawpna kha chan hma khan cabin te ngat phei chu mission te pawh nia cabin ngat phei chu vawi engzang hi ka ziah chhuah a ka siam that Chutiang tawngkam reng reng pawh kha a tir leh a tawp pawh i ni khatah chang dawn ta ila a indawt kha a fuh ta a ni. Tunlai tam tak film hman deuh phei chuan kaih lo en thin a, an thawnthu kha a nghet tha lo ni. Hei phuahchawp deuh ti mai ila an rilru langa khami hmun a zir khan hetian i chang lem u tih ang chi thil kha a tam thin ni chu. A tir atanga a tawp hei a climax kan ti. Film reng reng te than thu reng reng chu a tawpna kha mi a thusawi kha a pawimawh ta a ni. Ropui takin a tawp a maw aw inbeih nasa deuh in aw inbeih nasa lo pawh chuan mi thinlung ah engtinge a thawh ang a lai kha a pawimawh ta. Hei cabin te pawh kan hria anga en leh engtinge la awm leh ang le tih khan kan tawp thei a ni. Khatiang ti tur khan a bul tang kan ngaihtuah ngai chutah tak chuan Mizo film ka lo en tam tak chu thawnthu hi kan uluk a ngai uluk tak zet a ngai. A chang chuan a hlim awm ang a chang chuan ve nge i En tu ten en leh chak zel tih a tawp kha a tir teng kan hriat nghal ang a, a nih loh chuan phuah chawp deuh kan tih chuan hei en nun leh kha chak awm lo. Pathian zara kan film te cabin te pawh chutiang zat ka en tawh hi engtin mak hi ka ti ve thin a ni. Mahse a bul berah chuan thawnthu kha kan uluk ve ta a ni chu. Kha kha thawnthu a hi a story hi uluk ila hei pawimawh berin ka hria. Camera leh Hei idea chu a tha tawh lutuk, acting pawh thiam tawh lutuk, light chu a tha tawh lutuk, technical pawh sang lutuk, edit ah pawh thil tam tak hi tur kan inbia te pawh midang te pawh kan tel thei chu kha chu tha lutuk mahse story line ah kha tha lutuk sia tih kha a tawp na thleng in maw a tawp na enge kan tih chhuah dawn tih thleng kha a thawnthu hi tha se pawimawh in ka hria. In hahna hi cover phah in i inhriam. E kan hun lai kha chuan hei kan tuina ni vang kan thei tawp ni chu. House number ah pawh tho hostel ka enkawl lai nia Mapui nen ka inhmelhriat tan nia a rawn kal tawp. Cabin ah phei chuan zing dar hnih ah te dar thum ah te pawh haw thin. Story kha kan han sawi a ka ziak a tia ngaihdan rawn ti a khatiang kha kan bei a nih chu story kha chu chu ni ta tin kan han chang tak tak phei chu mission te phei chu ih puk ah ramhnuai ah ni engemaw zat zan ah kan chang bawk chu thih hlauh tam tak tak kha tam a ni. Chuan hetah tuipui ah lui ah kan han ti leh a tam lutuk chutiang chu ni ta ih Khang lai hun kha chuan tin cabin te pawh kan bei nasa, cabin kha cable a chhuah phal loh kan tia. Mahse cabin kha Pathian zar hralh pawh kan hralh hnem ve a ni. Mahse cabin cable an lo chhuah khan mi an lo en tawh chuan lei kha an duh lo ta a ni. Chuvang chuan kan hah man kha chu a hmu lo lutuk kan hun lai kha chuan tun anga application hmanga ti ni si lova. Chu cable an lo chhuah tawh kha chuan mi dang khan lei thei si lo. Cabin te khan nasa lut Tuka khatiang kha mahse tun hnu ka ngaihtuah chu a sumah khan hlawk lo mawle Pathian remruat zel ka tia min an lo en tam khan Mizo film te pawh an lo ngai thei ve ta a tin keimahni te pawh min lo hriat a ni ta chuvang chuan kan hun lai ang chuan hlawkna ang kha pakhat mah awm lo channa ang a ni tawp ti nia mahse kan tui em a film kha Mizo in nakinah la chang ve se kan naute zel te khan la tui se tihna khan Chan kan huam a, pawisa pawh kan chawi, tin tha pawh kan seng, hun pawh kan seng ngaihtuahna piah lamah kha kha mahse tun hun te lo thlen phei kan ngaihtuah ve nih chu hlawk ang khan hlawkna phei chuan pakhat mah a awm lo. A ni chu thalai zawk te inzir chhoh nan leh. Hlawk zawk a tuna film te an lo neih theih nan khan sul kan lo su ve ning ka hria maw chu keimah pawh hian a inchhir awm lo ka ti. Aw e a van ropui em ka lai tak kha ropui ka ti khawp mai a, kan zawt daih ang cheng a. Film hi nangmah hian chan i la tum nge? Khalai vel kha i hma bak kha khawngaihin min hrilh leh teh nge chan i la tum a? Chan che ka chak a, ka hreh deuh rit lui sia, UPV lo en nasa a, tinge tinge eng engem ang tih ka hlau sia, ka sawi chiah lo anga, ka rilru chuan ka script te hi tia ka awm ringawt pawh hian kei chu hei a mood ah ka cheng thin a, mahse ka en leh hian ka film hi ka en hreh a nih chu ka zak a, chang thiam ka inti lo tawp a nih chu. Mahse tuna ka script tam tak hi chu keimah ringawt hi patling ka nia fate pawh ka nei tawh tih ang hi ka nei ve tawh. Mahse kan ti tak tak chu khi ka mittui hi tla thei tih pawh hei ka suangtuah ni ringawt tih ka script ho hi chu chu mi in chang se kan ti dawn hian keimah ngei in chang chhuak duh mai ka nei thin ka thiam ang tihna lovin a ziak tur erawh a chu hei enge chhungkaw ke chhia in kan ram a nghawng zia te ka hria a tin thil pakhat an dai sual avanga nun chhe si mahse heta Enge hma lam pan hram hram vanga an chawr chhuah leh turte ka inzirtir nasa ta ngai vang hian khatiang kan ngaihtuah kan ti tak tak chuan keimah hian hei ka mitui tla zawih zawih thei mak lutuk chutiang khawp chutiang ka sentiment khawih tang hi script hi ka nei hlawm ta a chu chu a chang chuan han pho chhuah ka duh mahse a chang chuan Keimah ngei tih te mahse ka ka chang ang chang ang tih ka sawi rih lo a ka sawi rih lo hei kan upa tawh bawk sia ka lai chu sawi rih lo a sawi rih lo a tih chuanin come back pawn a ti mai tur sawi rih lo a tih chuan come back kha come back kha beisei kan beisei ngam lo kha kha chu a sawi duh lo na chhan chu come back kha awm dawn tih kha chiang a chuan A tawpna ber atan Puelar kan kawm rei deuh hlek che min lo hrethiam la, a tawpna ber atan ti ta ila hei kan nail che a. I thil ziah tuna i sawi ang khan i feel thei lutuk a, chu ka mittui a tla te pawh kha i ti hial a. Tunah te pawh hian hei mahnia ka story pakhat chu story sawi pawh i ka ui tu center. A chhan chu hetia kan ti ang tawi te kan sawi lawk ang a, a pawimawh zia nge kan sentiment a khawih thei zia mahse kei chuan rilru inzirtir moral education ka ngai pawimawh ta a, ka story pakhat tuna ka tih ah te chuan hnuchham unau an awm ta a. Khami a piah lam kha ni ka tih tum chu nupa inthen pawizia ho te a mihring kan lung kan nupa inngeih lutuk hmangaih lutuk a innei si kha ho te an lo inthen pawizia an fate hnuchham in an lo awm ta a chutah an unau a lak hran an lo ngai ta a ni pakhat in a fa tur pakhat chu chhungkaw pangngai deuh lak a ngai a u chu la tur a nei lo chulai inthen zawm boruak te an inthen chiah atang enge thil lo thleng A chu chu ka sawi duh lo kha idea kha min an lak ka hlau ve ta kha min thil thleng kan sawi tak tak hi chuan hei story kha long story enge serial post thei ang chin ta ni kan sawi chu chutiang tak tak ka ngaihtuah chuan hei ka thinlung hian a chhan chu enge hei orphan no hnuchham inah te ka lo kal a hei Mi ka khawngaih lutuk. Hetiang an awm vangin an nun hi chhiat hi ka hlau. Keini chu nu leh pa karah kan awm. Mahse nun pakhat chhan chhuah hi hlu lutuk ka ti a. Chuvang ka story line ah pawh kan sawi duh chu chung tiang ka ngaihtuah chuan khang unau hnuchham in atanga awm an inthen a ngai ta. Pakhatin nu leh pa that deuhin hausa pangaiin la dawn pakhat chu an la thei lo. Kha mipa naupang kha engtinge a lo than chho ta? Engtinge life kum 18 peng chu kha center a awm thei si lo a. A next ah khan chu life a tawn zawng zawng kha Kan review chho ta ni chu maw? A kha bul atang khan a story phei chu film chu rawn intan dawn miah lo. Thil thleng eng emaw deuh tang kha rawn tan dawn. Hetah rawn review chho nghah tawp ah kha khan engtin nge a nun a rawn chhoh maw? Tum loh deuh deuh thil a tawn a ngai. Khang zawng zawng atanga thil khang kan sawi tawh phei chuan keimah pawh hian hei ka cheng thei ni chu. Ka hrethiam. A sawi zau tawh lo. Ka hrethiam. Tun ang lai kan Mizoram thil tawn ah hian hei kan Mizoram a boring hman lo kan ti ta a. Engkim hi rawn thleng tual thihna, accident engkim hi rawn thleng ta. Hemi chungchangah hian han chan chak deuh te pawh tuna i sawi bak kha i feel ve thin em? Umm feel lutuk feel lutuk. Story pakhatah phei chuan ka story ka story theme i sawi vak hi ka ui ve a nih chu. Aw ka hrethiam aw. Thalai a nia MCS Civil Central Service a tum a keini chu hei a hmingin tiang education line kan lo tui ta a. Competitive Central Service a tuma a thei ngang lo, MCS pawh a tling thei tlat lo. Kha nun beidawng khan eng nge ti? A tia a tawpah chuan a lo theih lo chu sum a mawhmawh si a. Hetah a nu kha nitin damdawi chumi zat lo pek a ngai. Khami pui tur te a ngaihzawng bialnu khan nupui nei duh si. Khatiang kar chuan a lo theih lovin tun ang thilah te pawh zuan lo ngai tlat. Khatiang a duh reng vang ni lo tlat. Chuvang chuan chutih rual vek chuan khami a story line ami kha chu a ni ta a, chutih rual vek chuan helai tak taka rawn titute puizia kha, kan ram tana puizia kha hei tunah hian i ka vei ber chu Mizo hi ka sawi ta a, thil lang thei material world ah kan awm lutuk, in ropui te kan in tihhmuh tawp, thil chhung chhung bungbel nei that te, bungraw nei that te, electronic kan thawmhnaw reng reng pawh nei that kha khan Hetiang kan thaw bak neih duhna kha a thlen ta a ni. Tin, chu chu enge chhan chu kan value system in ta a ni. In ropui tak tak nei te, hmanraw nei tha tak taka kan ngaihsa a nih chuan mi in kha tang tur kha a ngaihtuah ta tlat mai a ni. Chuvang chuan ruihhlo thil te pawh kha sum lo luh nan ta a ni. Kan ngaihhlut kha hei hian. A pui zia chu naki zel pawh thangthar lo lam tur kan tuchhuan thleng pawn a pawi lutuk. Ka sawi zau ngam lo chu ka tui lutuk a ka sawi zau lo. Puilara khaw hrang hrangah district hrang hrangah school tlawhin a kal mek a, hun remchang kan han la ni mai a, ka han zawh thiam lo che maw, i rilru a awm emaw, i tawngkam hni khat lek a tawp hmawr bawk nan khawngaihin min han hrilh teh a. A lel awm e. Chuan nia Ka vei len ber chu nun tak tak hi ka inzirtir a ngai ka ti a, nun zir hi ka story tunlaia line hrim hrim pawhin nun an zir hi a ngai ka ti a, thil tam tak a tam lutuk Mizoram thil tawn hi social media ah pawh tam lutuk sawisel lo ka sawi chuan chu sawi khan lung zet zet hetah nun hi kan zir tak tak a ngai a, chumi atangin no tiang ka ti thin a, hei thusawi te min lo sawm ve thin ta a ni, pa hma te naupangah te pawh tunlai ka sawi tam ber chu. Ruihtheih thil tih te pawh tihdam an harsal tur a tihdam theih loh a ni lo. Mahse naupang atangin kan tan tur la ti lo te naupang hi kan enkawl that a ngai. Tunah pawh hei school te ka rawn tlawh a, thil ka tuina em naupang interaction ni ta a ni. Naupang hi kan ven that a ngai tih tum bul thut hi kan zirtir ngai tih hi chu chu nu leh pa entu pawn hre sa se ka duh a. Sum chu a ral dawn mahse an nun kan tu chu a chhe dawn lo pawh chu chu ngai pawimawh ila thain ka hria a. Tin chutih rual chuan kan sawi ve duh chu ih enge Mizoram naktuk atan hian tuna mite kan pawimawh a ni tih hi hei a sawi dawn chuan topic lian lutuk a nia ka sawi tam lo mai ang aw chu chu hre ta ila tih kha keimahni tan kan thawk lo keimahni chhungkua tha ngawt mai la kan thenawm khawveng te an that lo chuan kan ram kan khawtlang nuam dawn chuang lo chuvang kan bei tak tak ngai tih kan sawi duh a chuan tawpna tak tak atan chuan hei mipui hnen lawmthu kan sawi ve hei kan rei tawh a nia kan rei tawh lutuk fin na tinge aw tunah hian mak ka tia Pathian hian pawh lawmthu ka sawi thin ka kalna piang LR te kha min lo hre pawl a a rei tawh lutuk kha nang pawh min lo hre a mak hi ka ti lutuk hei a rei tawh a ni kan film chan kha tun thleng te pawh min hei YouTube channel ah te pawh min rawn tia lawmawm ka tia LR a lo hmelhriattu zawng zawng khan Ka awm dan tang hian hrethiam mai lo a ni. Ka lawm lutuk tiin ka sawi duh a. Chuan YouTube channel pawh lo hlawhtling zel se, midang tan malsawmna lo ni zel turin duhsakna sang ber ka hlan che a ni. Aw, ka lawm lutuk e. Pu LR-a hre pha chin chu tunah chuanin tlem chuan nula pawh ni se rim ngam tur chin an ni tawh. Aw, marawh chu tunah hian film lampang pawh a tawp san tur thu a la sawi ngam miah lo a, a la luang liam a. Zanah hian Pu LR-a hnenah Lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, Pu Elara, i chungah kan lawm hle mai. Aw, Pathianin malsawm zel che rawh se. I pawh duhsak la sang ber ka hlawh na che. Aw, a le.